Amasain ngai thatu le thlir tu zong zong te kumthar chi bai vek ule tuntuma hian mi hrang hrang te na an thil ton chi hrang hrang ngainom tak tak le lo om tak tak te karon soidona chumi ka soi tak tak ma chuan khongain ka channel te min lo like saka min lo share dar saka min lo subscribe sak theu turin ka som du chewa ka thu chiar te du thu sam lo lai om chuan comment lama ati dan tur miron hrile theu turin ngai thatu le thlir tu te ka som ma sadu cheu ani ka thuron soi tur te hi atak nge a thil thleng chi hrang hrang lor khom te an nia atong tu le amu tu te du ang nge in an hming le an kho hming te hi thup saklat an nia alo ngai thatu te ta na a chian jok theinan keima ton angin karon soi mai don ani alo ngai thatu ten min lo hre thiam mai don nia piliani thlasang kum sang khaja ko som sari pali samul pha tha ania heti hun lai hian kan khuwa anu pakhat piliani fa pahni nei to chuan afa pathum na tur chu anei mai theilowa kan khonau chhar thiam ber pinu I hawa thei top an chu nuwa po chu anaw nei tur chu anei chu mai thei tak si lawa chuan chung khat leina mang ang in pun khomin Aizawl Civil Hospital lam chu pan mai tha an ti tlanga ti chuan atu ka chuan jeep tong to tak mai chu hayarin tuk thuan e ma dewa chuan Aizawl lam pan chuan an liam ta ani heti hun la hian motor hi alawang em maya bus chu soilo keini thingtlang khote anga phei hi chuan motor hi ala omlo shim shim ani ber mai heti hun la hian motor kong pui kan nei ho te hi ala thalo hle maya kan chuan na jeep la chu recondition ti taka du thu sama tong hi ani ringot mai kan khuwa atanga Aizawl inkar hi alat ni tuk lo te reng nen tlai lam dar li vela Aizawl Civil Hospital chu kan thleng ve ta sha mani damdoi in kan thlen hian kan mi phor nu chuan ni khuwa reng a hre to lova ama chu a chawin adol dang em maya a hming chawin ala thove chang ani ber mai damdoi in na thok doctor le nurse te chuan thei top chuama se ti ngai na a om talo jinglam dar som pani le chan ve vela chuan chunu khongai thlak tak mai chuan anaw pai chu nei chuak zo lovin min boral santa ani ti chuan damdoi in na thok tu te chuan ti fel ngai zong zong te an ti fel nuwa kan kholam pan chuan beidong tak le lung nur takin kan hole ta ani ti chuan le tluang takin kan kal ve ta zela tirial kan thleng thla chule triau chhum alo jing phuimup maya khuwa ala ma box si awangin kan tlan chak theilo kher mai heti hun lai hian Mizorama hian motor sim hi alawang em ani ti hria tur ani hemi tumpo hian motor han to tur po kan nei ho lo maya khohar ati zual du khop mai chuta kongkoi kan han thleng chi chule kan tum lo thil rap thlak deuh mai kan hu tak thut awang chuan thok le khata kan tre rual ta tuar hlom mai ani kan chuan na jeep la chu a koi zok maya driver ruma khan a brake ra na chang kha lo se hau lo se zong kong thlang lama kan zawa in kan thlok liam thlange yang le a hlawa kan hlau zia mai chu kan zawai mai chuan mi thirwang phure ti lo chuan kan khur zoi hlom mai ani
tlema kan han har fim le deuh nuwa po ka hlau na le chu thil ina nun rap na chuan kian lam alapan mai theilova ka tirila hian kala khur zai reng mai ani khatia triau chhum cha tak mai jing phui mup kara muang changa kan han tlan zel kong koi kan han dak chuak chia tia chuan kan mi thi phur lai ngei mai piliani ngei mai chuan anaw nei chua zo lo ngei mai chu akut veilama lo pom kak vu chung le samthur be bu chung hian min lo then khum vur maya akut le lama aril pom vu chung hian ameng pong hluta amit la chu atung zonga omin ameng tung su maya asam thur bem bum kara abeng veilam lo lang chu phut lup chung hian min lo mel run maya kan zawai mai chuan kan tre rual tuara kan khur zai mai ani zep thu a cheng lo kan hlau tak zet ani ngai kan han ole tak deuh nu chuan chu kan thil mu tri bai om zet chu lo om to lova kan thodeuh huai mai ani ti chuan boina em tok to lovin kan khua chu jing da ruk vela kan thleng chho ve ta ani piliani pasal hi puhuaya ania fa hi pahni an nei to a an chang cheve bok nen an khongai thla khop mai an fa u ber hi kum ni emo chau alania chumi chang ni na chu tuna anu boral pha na hi alo ni ta ani chutia ke ni ang khote tak te a rai che a thi an han om ta chule atu te po iti mai te ang nula tlangwal nu le patam tak te chuan kan hlau em vek mai ani no pang hola pon chuak ngam po tuma anom lova khuwa chu are thiap mai ani ti chuan piliani ruang chu tlailam darli bor vela vuiliam ani ta a chumi zan kan khwar in riak zet zong zep thu a cheng lo kan hlau tak zet ani tunlai angin electric te la om hek lo le zana kan han mu hil tran don suar tia chuan kholulam atangin lo nei ti hriat tak mai hian kan kho ui zong ti mai tur chu an ron bo thlata chu maya tlang dunga ron bo thazelin karlova thlan mol lampan ngei mai chuan anin zui liam ta chu mai ani chuta thlan mol an thleng vel to ang tia chuan hlau nei ti hriat tak mai le tu an om nge ani ti hriat tak mai hian thok le khata an tlan dar ta chum maya chuta zet zong keini khohar in riak ho te chu tuma thilom dan in hril thiat le chuan chu kan ngai lo kher mai chuta le thok le khata kan riana in hnuaya vok riak khom ho te chu hlau nei ti hriat tak mai hian an nguk suya an han tlan phit tak mai chule kan riana in chu a nginin a nging luai maya tunlai angin electric current te la om hek su puhuaya te khon war chit al hlep lai chu thok le khata a phit zuka a thim le ta thut mai le ai mit thon ang maya thim hnoya chuan tlangwal in riak ho te chu kan trap lo chau ani ber mai atuama chu si det nei mu mal kan lo om lo ve nen ma ni puan sin lai chuan a thei angin kanin zial mum top ani ber mai puhuaya fa naute thita u chia achang nei tu chule thok le khata khoi tu om ani ti hriat tak mai hian an trap tak mai chu avahan mang an thak ngai em note pa puhuaya mang an ziale keini a in riak hote chunga a in thlasun si zia mol te kha o note trap lai chu thok le khata bang thutin lom tu an om ti hriat fashan hian zalutuk tak mai hian an nui or mai chule a lo om dan le amiden dan chu ril rai tak ani khuan masa ron khuan chia nu loka chuan khuwa po chu ron var zuin kan thau zui ta ani
zep lawa chuan piliani ruang thak zan hian mi tu ma hi chin khat ma kan ching lo reng reng ani atu khowara chuan rol thar tir deuh le khohar in riak tir deuh ho te chu anin puchuak ta nak hlom reng ani azan hi na chuan le khohar in zai po beisei ain atha phian mai nula le tlangwal nu le pa te zai chu ngai thlak anuam dap hle maya pu huai te chung kwa po mitinin kan khongain kan lain atak zet hlom ani khohar in zai zo hian upatluangan chongta na te aman nu in khohar in leng te chu an trin zauta ani hemizan hi chuan engma tok lovin kan mutui hlom hle maya kan lom tlang hle ani piliani boral atanga azan thumna hian thlamang lai ani awangin khuwa chu athim hle maya mut huna chuan tlangwal in riak te chu an ti mam hloma athenin an thlo ma chungchang te an soya athenin an sabe chanchin te an soi lain athenin an nula rim chungchang te soya an rik lai chuan an kho chung zongo lam atang chuan chiang tak mai hian thi zun arun ti dut maya chu vele tlangwal ho ti lai chu an ngoi ta thap mai le thok le khata bangrela an ba puida tlar tuar chu a khoi tu a om nge ani ti hria tak mai le a khoi tu mu thei ho si lo hian ain dotin aron tla thazoi maya an wal upa thang ruayan khonge sazu ho mai thin hi anin hlei lutuk e mai ti pa chuan thawin chung ba puitla ho te chu an da thale zunga ada masak apiang chu ron the thatu om ang mai hian aron tla thangal zung maya chuta le in riak ho zinga no pangber rin lian chu thok le khata aron ai tuar maya enge tia wal upa thang ruyan an zo na chuan khur zoi chungin khi ti pa in khan chuk lam chu ako khur ta zoi maya chu lam chu kan han en nak chuan le karei khan chuka chuan nimin pia loka thlan mol kan phum bo tak ngei mai kha piliani ngei mai chu alo thu wung mai le abop tele akhabe te chu balin minla in siam chiat khum zui chuta zet zong atuwa ma chu inti pachan thei ni to hek lo le kapal nge bung kangal ti po ngai tu man to lo chuan pon thim tham zinga chuan kanin tlan chhuwa siak ta hlom ani khamole khami tuma pu huai te pa faza haute ka khongai ziale an chunga engma ti thei ka nei chilo ziale tun huna hian khodanga anwa pem na khuwa khan inge anwa an tak zel ti zong ka sebik ta lo ani pathianin vengin ompuimol ro se